Tlang au channel lo clear chin tu zong zong te in zawain chibai le vek ule tun chum video a chuan French historic movie munom tak Jeanne du Berry ti hi toikim taka cleara ngai thak ho zoi na hun ilo nei liang umyang cho chum tu en chuan Catholic mong palaka fa pa yin fanu Jeanne chu ashing zuya re thei taka selian tur khawan nei thak takin pahau sa tak chuan Jeanne chu fa atan la in anu chu chia hlo anga laklu ani tel hlau bokani mi ho sapa chuan Jeanne chu akal na apianga shwain angai na hle a MAHSE ale khabu chiarna ale zelpo akoi tel zel ta ka wanga anu pui ngai chalo chuan Jeanne tenu fa chu thon bo dai atum tamai anu pui thu nial ngam bik lo chuti laya Jeanne selen chho dan tur lungkham ve thosi mi ho sapa chuan Jeanne chu convent lama ada ta topa MAHSE chu mun zalen lo ta ko om chu Jeanne chuan she omati zui hle le khabu chiar tura chua ruk te chu chingin convent a thok te ngai dan po apel viawani atopa phei chuan in herrem tum lo Jeanne chu convent achanga no chua ni zuin mi ho sapa bok chuan a in lama a shwa kirle ta a MAHSE angai te bokin engtiklai pu in Jeanne chu ngeng deuh chual ringin atel lovin engma atile theita reng lo maya no ber ngai dan apele ta viau mai no bonan ti in Jeanne tenu fa chu ruk ruwa pu in ina tang chuan a the chuak le ta ani kalna tur shelo Jeanne tenu fa chu Paris khopui lama chuang chuak hlolin sum hailu nan eni chuan afanu Jeanne chu model angte in achantir china Jeanne phei chuan ana chuning hle in phelrwa ti vel phei chu adu lo bur arwai tu te du dana ati du lo wangin eni phei chu asa hle a anor lui theibik derbox silo chutiang renga nuam lo ti taka na atho mek lai chuan van nei thak takin Jeanne chuan nu hau sadeu pakhat ne na le khabu chiar saktura in hlona chu a mota hlau maya chunu po chuan Jeanne chu ngaina chhole hle in chung ko zinga mi ang maya en anile ta a MAHSE ama mai ni lo afapa te po in an lo ngai na tel zel si awangin engkim chu apoi zole ta vek mai zana afapa te ne na an om ho chin dan che chuak mi ho sanu chuan Jeanne chu a the chuak le talong long mai he me nu hian Jeanne chuan poisak nei lo so ta hle bokin paho sa le challang tak fuan khom chin na te chuan chetla chhota in chu huna kal chin te chu paho sa pui hlir thil ti thei tak vek an ni hloma wangin anzar zotum me chelep chia tam tak te chuan an bor deuh tuau zel bokani maktak mayin chung me chechanem tak zinga po chuan Jeanne chu mitam zok mit fuk na nile tlat zelin atan thil chu akal tluang pur bik zel mai ni anun thar chu nuam ti taka chen zui hamin chu huna adam chung hun manral chak po chu anial lawang ti ang turvel khophialin nuam ti takin anun chu a chen meka chuti lai tak chuan somna du om tak adong le tanol mai lalber le me chechetak King Louis the 15 chuan Versailles la me chia te chu a hne to awangin a minister te chu me chethar zonga fe chhuakin KS class de ho fuan khom na hun lama chuan an ron lut ve hlol mai hi alo ni a minister te mit po Jeanne a chuan fule chat MAHSE anun man mek dana lung oi tok viau ani eroin achak shan haulo thlem chikima thlemin din hun sang zoka I thlen theina chance turani tingyal MAHSE o alapo du tlat lo MAHSE chum khat chu ami pakom pakhat chuan anun na atana hlau khopa kut athla ka wang chuan aril rusia min Versailles kal tur chuan a in pe ve ta chawani chuta po chuan maktak mayin King Louis the 15 mit po chu alo la le chat mai
thil thleng chuan soi neu titam hle bokin lal kiang om tura chutiang meichia mai a interview ve ngam le lalin adu ber box si lai chu mak anti bang theilo ani ber hemi nu hian lal kiang om tur Jeanne chuan te sang paltlang le in ti sa tak po in atling nge ye anti nu chuan lal kianga zan mang tur chuan an kaltir ve ta chawani ami zemol mangle langtlang takte chu lal chuan le hlimpui lo bokin atona chuan aluang liam ngal em ringot mai ni atuk zinga a hoten anti dan chin pa ngai anga lal an kai tholai te chia hlo rual thanem takte na an boy pui lui lai te chu Jeanne chuan room le lam dar thalang kal tlang chuan lo thli rengin puyati na le anui zat na chu a in zat vel bokani an zawai mai chuan lal chu zale dimdoi taka boy puin an ulukin anti tak hle boka chung ero chuan Jeanne nui ati zawal sau thung si anti tur ang te anti zo nu in lal chuan Jeanne chu lung hlu chiman tau tak pe zui bokin abula versailles cheng veri tur chuan asom zui boka chutiang taka nuam sa om thalel ve tho Jeanne po in anar phalbik te ulo lal lom lu tukla chuan chibai buk me vin lom thua shil let hial bokani chutiang taka lal a chil le hlimpui chuni MAHSE million le challang te bak an din chan lo na mun lal in le a che vela chuan Jeanne chu langsar taka om phal sak ani velo thunga chu mai baka lal nu chu aladam ve reng boxi awangin Jeanne chu a mei satia langsar lo tak ang bak ani tak theiri lawani MAHSE re lo te nuwa chuan lal nu chu boral zui ta si in mit mei ventur nei lo le zwal lal po a huang tau zwal sot bok Jeanne bula chuan tap ta chot rengin chu chuan a fanu te mit po ati kham hle anu pui thi na chu rei po alani lo laya mi soidan tur po don chang lo le ka me chedang a boy pui san ngal mai chu moi lo anti thu soin a moi hoi tal chu zong thiam ve turin anti bokani atoi zongin lalti lo midang zong chuan Jeanne chu an lom lo vekani lalpo in thil om zia chuman ve vekin Jeanne chuan za akai ve deuh nan ti in mi chal lang tak count du berry nen chuan in nei tirin chu a status wangtal po chuan tu man an chek sol ngam to lo abe sei bokani chuti line du berry le Jeanne te in nei na chu a ming lek chau ni in an kara engma om zui lo shima soito angin mi mua ti za om ve deuh nana lalruwa man na vekani a nun dan phung le million zia khosak dan te athiam nan ti in lal chuan Jeanne chu court etiquette te azirtir bokani hemi nu hian a ming mai a pasal ming choin Jeanne chu Jeanne du berry ti long ni to in adin mun po akang ve ta deuh ni inalang chuti line midang ho chuan en chang thovin ani na lem te chu da chung nun pha nan an mang chuang reng lova chuti line lal eroin a chil ngaya la a chil rengin chu mi zinga po a thup der silo wanga thin rim a fanu te phei chu anlung oi lo chin tak zetani lal eroin chung thil te awang chuan mangai lo pha chuang der lovin a rem lo na zong te chu a du na ti zwal tu ani emoni le ti mai tur zok ani hial mai zana lal chuan Jeanne tan chuan surprise danglam tak buat sayin mi hang nau pang pakhat zamor chuan romantic poetry aron soizat zat maya Jeanne po in lom hle in an kianga omtir ve turin lal chu angin hiala chutiang chu thil ti ngai mi po ni lo MAHSE lal chuan pom sakta thovin Jeanne awang chuan a boy zo vek ni berin alang Jeanne a chil tak lal chuan wansang en nuamati ti a shat nu phei chuan telescope chatok takte chople rupin Jeanne du ang chu ati hlotlin sakzel ringot mai ni mi pathuam a hak du tlat chang la in a hak tir mai zel heng hun lai phei hi chuan meichia in mi pathuam an hak ve chu thil ti ngai mi nilo MAHSE lal eroin adu dan ani chuan ti in a phal sakzel mai si ani mi zong makti le soisep an karna zong te po chu lal chuan mena thak zelin Jeanne hlimna le du zong chau chu alung khamber ani chin a chil hlum lo chau to ani hi ti te chu mi zong soidan ni MAHSE enga ama ngai du lovin sakapa aram chuana te chen chuan a hruai ve zel chin hewang hian Jeanne po in anun man mek dan chu nuamati viawani
chuti lain anu eni eroin ngai chataka omveng veng na chia angai lo thung a chan chu lal Louis the 15 chu me chemi tak ni in me che sang sang alo kil koi to china ne hun ne yin a ne hun a thlen phei chuan nom ne ang mai in a the chuak le dai zelani chu wang tak chuan lal nu din mun chu lua dan ngai to turin a fui sau sau chin chuti lain Jeanne eroin lal nu din mun lua em chu tum na emo chak na emo po anei shan der lo lal chuan anung adol ne ema wangin ama hun tur lung kham na chang po a shereng reng lovani lal po in angai sak ngaya langai sak rengin atan in ro pui takte sak sakin chu chuan Jeanne po ati huang taw sau sau bok zamora te chu Nobel woman ho thingpui in khom na te chuan shwayin chung chu thil ti ngai lo le thiang lo ang tluka ngai ani le thawa wangin soi neu neu ati tam zwal ngei mai lelrem ti na lazel ani awangin Jeanne ero a hoi sang deuh wa zela chuti lain midang te ero in an pom zam ve thei hau lo thung lal fanu te zinga mi Princess Louis in zamora alo chon chai ve te chu midang ho chuan ngai theilovin Princess chuan Jeanne lam achang ta nga yin a Jeanne ber ai ma chuan Princess chu an huat ron le ta hlau maya chu thu chuan karlova Versailles po dap chuak le ngalin Princess Louis shom tilu tuk phei chuan lal fanu ani na title chukal sanin nan ni turin ain pe zui mak mai ni chu chuan lal nun rampo ti ngui pha in chung thil thlen chan chu Jeanne wanga nga yin tun ma zong ai po in angai sak tak lo pha ve deuh ta boka tin abul hnaya po omzui pe lo pha bokin hlat dan phet adap zui ta ani thil thleng te thut chuan Jeanne po ati shom hle tun ma zonga kong eng ki mangai saka a hlim lom na che angai to chin lalin a hlat tatlat mai chuan tilungai em in chia hlo hne na te chuan ngai zong dang aleim ni ti na zo pha hiala chia hlo chuan lalin a hlimpui ber chu ilani fane ma se hetianga danglam thut thut reng hi ania ti a chan na chuan anu thu soi kha a sha chhuatir wai wai bokani chuti lai lal ngai sakne le mangai na te chu don le le ngei tumin a thei top ero a chwa zui fana lal hel tu me chedang te ai adang lam bik ziate ati lan nu phei chuan lal mi zia po chu alo dang lam vele ta ani lal me chedu ber din mun po chu alwa chhole theita heti mek lai hian Mary Antoinette of Austria le King Louis fapa Dauphin Louis te chu in nei tum ve mekin roi ro pui tak chan ho tuma an chut khom lai chuan Mary ichuril tram hle ma se Lalber chu nga angai si awangin do thei takin an lo ngak chupa lal le Jeanne te po chu ron thleng chhom ve main spotlight zong zong chu Jeanne chuan aron changle tavek mai guest of honor zok Mary chuan ngai sak po hlo zui lovin chu chuan ani po atilom te chiam lovani me che pahni te in kara chuan in done te naw om zuin an din hun la chu a in thlawn samai boxi Mary chu Austrian princess ni in lalthisen kai ani awang chuan Jeanne te ang ne na in ngeng nai chu adu lo hulhwal bokani heiwang hian Jeanne lo ei lo ve tu midang ho nen chuan in zar zom ngal chatin Mary thazar hnuaya chuan ahmalama an lo ven thon chin lalmit mei po midang ho chuan an veng chape mangbar to lovani Mary la chuan Jeanne chu aom velo ang maya khosak thiam hle in anok pon thiam chin ngang mai heiwang hian Versailles cheng te po in Mary chu bor deuh tuaw rengin Jeanne an eilo luata Mary chu anin tlon siak ani ber mai chuti lain thil om dan mu a shethiam ve vek lal ero a in chung le che vela thil thleng mek chuan atilom hau lo engma phei chu a soikur dup lo na a mela chuan alom lo ti ero mu thein Mary in Jeanne aron mil lo ve ngal em chan po a fanu te ho wang ani ti chu aman thiam vek bokani Mary chu France le Austria te in kar ti chatna na mi poimo tak ani tlat boxi awangin Dauphin po aril ro bwai chin hle a apa te ne na an kar chu thathei se adu tak zet bokani hemi nu hian Mary chuan Jeanne le lal te chu comedy performance en pui tura somin lal heroine apom saklo chiang hle
chuti lain maktak main Jeanne zok chu bezui ve hlavin avoi khat biak ve na ani awangin ahua ani ti in sheve kiau Jeanne po ahlim ngei mai alom lutuk chu naupang chhia taka khosazuin council chamber te chuan atlan lut zui thuak maya lal hne na chuan alom na chu ashil ngal mol bok minister ho po in makti takin anlo en ka ho ringot mai ni chuti line a khosazia molmang tak chuan lal chu tihlim le da yin alom em zok hlau mai lal thazar hnuaya a om chung chuan Jeanne chu Versailles hmuna chuan atlatlum lo thei tak lo ni in alang chutianga engkim chavek anga hun le ni chiara hlim taka hunan mandun mek lai chuan poi tak main lal chu adam lo tlat mai doctor te chuan chung hun laia natna hlau om bera an ngai chin zong shi avei thwal la soi zui adin mun la chu lang theya che chhotual tualin ti dam thuai dan da pahnekin a minister hola chu ai o tu tur ngai to in an lo boy ngal em maya athi ani chuan Louis the 16 chu lal tura ngai ani bok chutianga thi chhonga lal amut mek lai chuan Jeanne da bodan tur mol mai chu ngai to tel ni bokin pui thiam te chu phungbo ma somin Jeanne chu lal hlata anom tir theidon ta bokani athawang hau tu ber lal chu engruai ani to silo wangin Jeanne po Versailles chwa san tur chuan a in siam lo ngai ta a thok le khata adin mun in thlak ta thut mai chu pom thiam har ati hle bok lal in pona bati in chi chu al chung chuan lal chu aladam tina ani awangin akal ma in Jeanne po in lal chu voi khatal mole sham tumin lal in lama chuan man mo takin atlan let le a MAHSE soile soinu lal tal lo chuan ani ve mai chu tu man enga ma ngai to der silovin an lo rem ti sak lo na sa hle chuti line apa ai o tur Dauphin Louis the 16 ero chuan lorem ti sakshamin atop nan lalle Jeanne te po chu anin mole thei phata ani in thalel ton taka mai in serial omin soitu reng pon shelawa Jeanne phei chu lungchia in achap na satak zet bok hemi nu hian thupek zomin Jeanne po in lal ti lo tu ma in anlom lo na mun lal in chu achwa san zui veta ani aliam nu reivak lawa chuan Louis the 15 po chu boral zuin chia hlo po in pona an bati chhit chu vachem hlumin chumikal tlang chuan midang zong te po in official takin lal chu a om to lawani ti an lo shethiam ve mai ani mi puite po an ngui hle chuti lain lal thar tur puan ani rual ero chuan sa hok le ngalin an sun reilo angreng viawani ti chuan boral ta lalfapa Dauphin Louis the 16 chu lalapuan alo ni zuita ani ti chuan French lal nudin hun luata Mary la chuan Jeanne chu theing hil mai tumlo hle bokin convent lama anor liam zuita a hemi nu hian lal rorel thiam lo tak Louis the 15 chuan anram din mun chu na sataka pot yamin sumle pailama an tlatniam na sa hle a chuwang chuan chhia ti pungin mipui thin rim tang khom chuan kumsang khat jasari somriat pakwa khan French Revolution anron ti chwa pha ta hial bokani Jeanne choi selen zamor po chuan revolution chu zombe in Jeanne chuan buana pumpel nan chung thilvela chuan in nam noi lo turin ti MAHSE zamor chuan aruka la zom rengin revolutionary committee hau hnena te chuan false statement apezok ta hlau maya chuwang chuan Jeanne chu December ni riat kumsang khat jasari somkwa pathum khan kumsom ngami ani lain ti hlum alo ni ta ani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video top thlenga min lo thir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawa in ni man nuam mangcha mutui le vek ule